Zo Indigenous Forum chuan vawiin chomhada som pakhat khan MZP Conference Hall Aizawl-ah International Day of the World Indigenous Peoples 2016 and hmanga most Reverend Bishop Stephen Rotluanga Aizawl Diocese chu Khuallian ani. Indigenous Day lawmna hi pu Laldinthara'n kaihruai Inlawmna thusawiin pusi Ramhluna Ex-MLA Zo Indigenous Forum Chairman chuan thusawiin kan land use system siamthat ngai hmasawnna tluantling nei tur chuan kan rilru sukthelk pawh kan thlak ve angai ni ati. Khuallian Bishop Stephen Rotluanga chuan Zo Indigenous Forum lakna chu Ramhluna tan apaimo hle ani ti soin zirna hi Ramhluna hmasawnna atan apaimo ema UNDRIP kan nei hi pathian mal som na ro pui takani atia namle culture humhimle ti puitlin zel hi pathian thil tum ro pui takni in kasia ani ati tribal ti hi namdang chuan min hmusit na tongkam ani laklek zoka ke ni chuan First Nation tia in ko hi kanin me zok ma ani ati kan nam hi kan tan hawa kanin thurwa chuan UNDRIP po kan hmang tangkai hle in karingani ti in namzia le ti phunga sa khobyak po hi kan ko shan chuan kan ti chhozela kan ngai dana po think globally feel nationally act locally angai ni ati chunhulama seminar program hangin seminar on sustainable development goal 2030 SDG chungchang purin zwala ralte event program coordinator event joint initiative Mizoram in presenta Dr. Laldinthara'n economist planning department government of Mizoram new economic development policy NEDP chungchanga ruam hana siamthat tar langin rotna nei do tan po hun ala omthua tar langani.